voin hi tromir thla ni som pathum na zirtop ni ani a Russia Ukraine in do kai hnoi thu thar te kan ngai thlale don ani in do pui pathum na hnai ta em ni le ole kan thu pui chu soyecha kom lo khop mai ma se hun in hermek dan thlir hian chulam kong chu an zo mek ni in a hriat tlat mai chumi che vel chu kan hol kwal don ani in do pui pathum na hi tu man chuak se kan du ka ring lova ke ni ngei poin chuak turin kan du bik lo ma se thil thleng thei reng ani chungchang kan chai ho dona in ngai dan te zau takin comment lama in ron tar lang ve don nia kan lo chiar zel ani ole kan hriat angin voin hi Ukraine le Russia in do ni somsari pakwana lo ni tareng mai Russia in Ukraine be puyan thlak chan nia an soi Ukraine tanga zalen na swal Russian trong mang Luhansk le Donetsk Rambia le zalen na swal sakani a Ukraine tanga nat ji jung chopa phoya phoro ani boka heng zong zong phe na Russia chet na chan berni alang chu NATO nor kir hi ni Russia hi US le NATO ep ngam chun ani a ain da te ngai lova Soviet hun lai atanga USSR ke chet nu thleng po in Russia elpui ber chu US alani renga US in Soviet epnana Poland din NATO chu tun thleng in duang takin ala thang meka USSR ram lo ni thin ram then khat te chu US thazar hnoya Western thinglim hnoya an chol mek an member te sum le ram ven himna lama in puiton turin ngetakin thuan thlunga an malak na daudalan omani chuan ral thuam ne na chut tlom chu alang lo lama an policy pakhatani ram an la zela Russia thommol an ron thlenga Russia chuan nokati ema Eastern Europe chet ron la to lo turin military mun an din le sipai an chhopte chu nukir turin Russia hian tima se NATO lam chuan Moscow thu sei chu an ngai poimo lem lo kong rang in ma an la a ma se an thu ain mulo chho zela lo thei lawin indona a chuak ta ni in Putin chuan a soi Russia hi thin rim laia thutluk na siam rum le a ngong tur don lek lova che buan chu ani arin om big lo a so khok tur zong an buk ton hnuwa an ram ta na thaber tur le alin lai taka den chu a tha ni in a hria a cheta ni berina langa an thutluk na in chirna an nei lo thu le thutluk na thataka ni thu Russia lam chuan an soi chuak nge ani kha ti chuan kan hriat angin ni somsari pakwa zet in do na chuan thla azar ta namen lawin nei to member ten an member po ni lo Ukraine chu ral thuam mangin an puina sa hle ti kan hria ral thuam manga pui to lo turin ti ma se an ban san du chuang lovani a chan chu Russia in khothlang nor na na hun rem chang tun hun luka hun rem chang a om lo anga an ngai lain nei to lam point tun hun luka Ukraine kaltlanga Russia suitet na hun tha chuang lo ti an hreve boka ral thuam pe kan ban san lo Russia atlo memo anung tolemo ani ma chu hei hi an ban san don lo ni in an soi Ukraine atlom chuan NATO hian tlom tluka anin ngai dona chu tiang bokin Russia hian Luhansk le Donetsk ti zalen le natji chuan lamma se aril ruchung ril avei ber chu NATO kirani Ukraine an tlom chuan an thil tum zong a hlo cham dona amma ain Russia chu an bet sau don ani amma ain NATO alian sot bokang hun lo tura Russia in do na lian jok chuak thei tur venglok anga in ngai ma se atlom ai chuan thato pa chuange yang aral thuam nei po tun hun tluka man na hun tha chuang lowang ti chu aril ru ni mekin alang US Defense Secretary malak na in NATO ramte chu Kiev tan ral thuam lian jok thon lut turangen an ni a ral thuam lian jok thon tuma anin kaw mek lain Putin aron tong chuak ta ni kha Ukraine aron in rolan omani chuan rang takin kol phe ang maya ranga an chan le tur thu mangin khothlang ram le nei to aron vo nga la Germany teng le thlona ka na thafa ran mai Ukraine lama phurlu an tumpo an thul ta nu a ral thuam lian thon lu an tum chu Putin a vona awangin an soilang le ta hri lawani hei hi in do na lian jok hring chuak thaya ni chianga
chu tiang ang indo na lian jok a hring chuak dona an hria ta wangin German lam chuan ral thuam lian an thon ngam ta hri lovani adang le chuan Finland le Sweden in NATO zom an tum hi indo na mai pui dep kai the ni ti kan hria ta thaboke indo chu atanga thlani vela thoman ron nei trana Russia chuan remati lo na samaya ral thuam lian Finland le Sweden ramria an chek ngal vut vuta NATO in zomani chuan ti in missile khol puyan bun ngal rum mai ani ka indo chua lai la ya Finland le Sweden in NATO zom ngei tuma boruak an siam hi NATO game zo kem ni ti chu expert tam tak rin dana ni ve mek boka a chan chu Ukraine in NATO zoma tumna in hetiang hian boruak thalawa hring chuak to a NATO azom chu adu thlanna ani a adu du ram azom thaya masera se hian chu ngai dan chu atrom pui lo lai tak chu buaina ni ta renga ni Finland chuan boruak thar an ron nei le ta nimin ninga ni mai ni som pan hi khan Finland chuan soin hun ti khot lai lovin NATO member deal na an thelut thuai don ni in an ron puang chiang ta Sweden point an ron zui ve ngal turanga yani hei hi indo pui pathum na mai pui dep kai tur ani thei don ni in mi thiam ten an ngai he Nordic rampan hi Finland le Sweden hian zom pui bik nei lawan om thin chu thai che in NATO a inzialu an rem ti ta a Europe security so hing na sa bertur chu ain mung ta me kani hetiang thil hi Finland in an ti ani chuan Russia thungrul na lakan filhim don ho lo ni in Russia lam chuan an soya sipai chakna mangin thungrul na an dong ngei don ni in alang heti lai hian Kharkiv Rambiel atangin Ukrainian sipai ten Russian sipai an chuak ni in an soya Ukraine khopui Kiev Rambiel le ache vela tranga Russia sipai an in son chu nuwa Ukraine sipai advance chakber tumani hialanti Russia lam chana chemek nia alan lain Finland in thoman lo chua ve chia boka Russia chakna po darnan Finland le Sweden hi tu emoten ruam man an siam puyam ni ti chu ngai dan omme ka ni bok heti lai hian NATO Secretary General Jens Stoltenberg chuan Finland chu lom takin an lo dong song don ni in a soi ve bok Finland le Sweden hi EU member lian ber pan ni an ni a NATO an zom ani chuan EU ram lian pan ni in NATO an zom don ti na ni chu NATO tan chuan beng thleng a bob khaya kut ben na thamatling Russia ta ne ro poisong zonga poi ber mai ti chu an chan ani thungang Russia tan an elpui ram an lian sot don ti na ni a tuna NATO member ni lai tele Russia in ramri an nei a in Finland le Sweden te hian Russia nen ramri in tro man nei thui zo ka KM sang khan za thum chuang zet Russia nen ramri an nei a chu tianga ni chuan Russia chu NATO member ten an hual vek to don ti na ni Markil top St Petersburg thlengin an nei kwar vek dona Russia tan hei hi thil thalo takani don ani NATO in kan sadai kan ramri an thiat na sato mani in venan kan cheme kani anti ai hian andin huna chaw raw jok viau don ti na ni hei wang hian thi sen chua lo chuan Finland hi Russia hian a kaltira rin om lova ram chak tak ni zela du si chuan Russia hian ngoi rengin an en liam hawina rin om lovani hei wang hian indona lian jok an hnai kan ti kha hai hi ni mase Putin a hi mi hring ve thawani a thileng kim hi alandan angutin a thleng vek kher lova rin lo dan dai na moran bok ve thei tho bokani Finland chuan NATO membership chu a hun ti khot lai to lovin kan apply thuai don kan deal thuai don ani ti in Finland president Soloni Tistole an prime minister Sanna Marin chuan thu chua in trom siamin an puang chuak ta rup mai tuna tanga ni rei lo te a thutluk na mu mal siamin an bo zui rum rin ani hei hian bo ro ka ti sang thar me ka NATO in Russia maran dek na nge Russia tharui po darnan hetiang hian Finland hi an mang nge Finland hian indona kara Ukraine buai den chenin hetiang hian ma alo la ve zok keini chuan kan chiang telova mase he bo rok hian khoya nge khovel min hruai thlen don ti chu alang chiang thuayang Russia chuan tuna pangin ngoi rengin a thlir ho lova Russian foreign minister Dmitry Peskov chuan kan du lo dana thila thlengani chuan in chut zu yangai nge yang thungrul na turin step khat kan ra ngai don ani
military technical engtizong point chet kan lang ati ma se thu chiang taka soidu hri lova Baltic Sea Russia chuan nuclear arm missile an hung to bokani Finland le Sweden NATO member dil na hi an pomangem hei hi mi tam tak chuan Russia mar de na mai ani NATO hian indo pui pathum na chuan hlawa wangin direct takin sipai mangin Ukraine an pui lova ral thuam lian po an la thon lut ngam lova Finland le Sweden wangin indo pui chua ti ran du kherin a rin om lo anti hei wang hian Russia hian Finland hi a beidon ni in alanga Finland in NATO member ni adil na hi NATO in a pomani a Russia in an bei boxi ani chuan NATO thutlung pangana angin an member state veng him turin NATO chuan sipai le ral thuam an chele ka ngai dona indona lian jok a chuak ngei tura mitam tak chuan an ngai bok NATO tangrual te chuan Finland membership deal na hi an pom hal ruak don ni in Reuters chuan an zir chen na an tar langa Nordic region a NATO hian sipai po an ron chop ngal tura an ngai Putin chuan NATO ram zo zel chu Ukraine special military operation an nei chan pakhat ni in a soiboka chu tianga ni mek la ya Finland le Sweden boruak hian khovela tiral khel thar hle ani Finland le Russia hian hun kal to chanchin duom takan nei ngai lo thlukani Russian Empire chuan sangkha jaret pakwa atangin sangkha jakwa som pasari thlengan opa indo pui pani na na sa taken an in beya Sweden point sangkha jakwa som ko panga a EU an zom boka Moscow kalsanin khothlang ram nen in lei chin na thuk jok Sweden pon an nei to ani Ukrainian counter attack Donbas lam in bei mek na Ukraine sipayan chak thar hle ni in Reuters chuan a puanga nirei vak local ta khan offensive in Ukrainian sipai ta chuan che dan ron la a Russia sipai mun tam takan kir mek ni in an soi Ukraine sipai ta chuan Donetsk river pakhat Seversky le akam an ron la let to a heta tang hian Russian sipayan tolkir ni in an soya Kharkiv khochak lam KM somli thleng Ukraine lam hian an thunun ni in an soi marlama po Ukrainian te hian Russia sipayan kir mek ni in khothlang media te chuan an tarlang Ukraine General Staff chuan Kharkiv che vela Russian troop te chu anron in hor khom le meka chetlak anron tum le mek ni in a puang bok hetila hian Kremlin thu puang tu Dmitry Peskov chuan Moscow chu khothlang lam chang let turin anin pe reng thuwa soi Ukraine boina aron in rol an omani chuan Kremlin chu rang takin a chenghal don ni in a soya keini chuan amma sebera chuan kan president thu soi kha kan zui ngalani ramdang ron in rol an omani chuan lian tham takin chan let na an mu ang ti in Kremlin thu puang tu Dmitry Peskov chuan a soi Russia lam chuan indona lian jok chuak lo turin kanin veng charcharani mase Ukraine ral thuam an ron thon lut zelani chuan inven zo lo hun an nei ngei don ni in Russia sarkar thu puang tu Dmitry Peskov chuan a soya chu chuan nuclear war ring chuak ngei bokanga chu tianga ni chuan khovelin kan tuar to ang ati ole kha ka thil thlen dan tlang pui ani tameka Russia in indo pui chuak lo turin kanin veng ram an ti hian thil tam taka soi ni in alanga Ukraine le NATO lam hian Russia hi an dang chep ve viau to ni in alanga ral thuam lian jok man mai an du rum to ni in alang hetiang zela ni chuan Russia a bet tel don ni in expat te chuan an soya chuta Finland le Sweden ten NATO member ni dil na thelu thuayan tum thu an puang chuak ve bok nen kil thuma tangin indona lian jok mai pui dep kai thei thil la in mung me kani ole thil thleng thar hreturin min lo ngai chang zel don nia in zawai in mangtha le vek ole